chutia Alicia ten thlo bo ta ka chuan Cecilia chuan Leon a ham hai tak mai chu a han fui lea Leon kha pa kha Alicia thungol queen nge nge yang am pani khan dak mai chan ni yang an lo ti chuan aga tho chuan mak an ti deuh hleka kalalpa lalnu khadak mai chan ni tak tak chuan a thiam pa neng khan chu ak chau an thata keini min zo veka amakani an lo tia a thiam pa po chuan adik chia ampuwa ang kha chuan min ve kiang vek theng chu an lo ti ve a Cecilia chuan khre chua hlau takin min reng lel ti na em nia kamit nge in ka mulom Lisa nunna ala lai po kamit nge in ka mu ni Leon nang chuan min reng lel vel awang ti ro an lo ti ya Leon chu akil ko ha viu mai in vain min chu san nok teu om fal ka duwe an ti ya uncle vek no chuan Alicia Dawithiam sual chu ini tak tak em ni tin in mangai ta ko hunan man lai chu angai to chuaka alung leng hle mai kha pangpak thuang thum kha ala pak chung chuan kanu pui ala ni thega ngani tia kong khak lam panin kong khak chu han honga Leon chuan Alicia pangpak da na hon atum lai tak chuan man mo takin chial honu chuan le khazia theon poya akal bo thu le anu cheni thu lo khirani Leon chuan lavatin han siang ta hala Cecilia chuan ti hian alo zia ka Leon min ring lo ni ti ka khria tang khan khovela hin katan hun po omin ka kheta lova nundanga kanin tong le don nia ningai lo kham ka be se ro tia Leon chuang takin Cecilia zong to chuan a chuak ngal ta wata Cecilia omna zon hawa thleng chuan Cecilia chuan lo hnai ti hren vele in all hum dek na tu silk pon chu thingkunga chuan suina ngonga alo val lo ka thu chu han cham tan vela kapa Leon hi khovela ka mangai om chuna nia ani chuan min ring po lo ni alo tia azuang thata ni ain khai chu ni tarang mai Leon chuan lo muin ong takin achemin khoi chu alo vom chata te chuan a chan thei ta ni Cecilia chuan min kaltir te thizok mai nge a han tia Cecilia du tok te karing lo chipo ani lo kha thil hi aboi te nuaya abula tongi kan ngai to that le veka tul ani hi an lo ti chuan Cecilia chuan thinrem takin Lisa taksa po a hal saka ti po ko oma engkim ka movek lo ka lo chu ka thi ve nge yang ani khadoi thiam suala nia abum chia a phasan che ni Leon kumsom pariat kan ni la ya kan thu tiam khaila khriam nei chi hi kala du rang hasin an lo ti ya Leon chuan Cecilia Alicia nena kangkarin nei hi thla pathian no nem nge nia ol samte ti chet the ani lo an lo ti chuan Cecilia chuan ka khathiam me itan hin omzia ka nei tam lo ni hi an lo ti ya Leon chuan chu tiang sui su email tha a ingil na ya ingkim hi iphu ni I birthday po a hnai to a roi ka bo si sak don chen nia I thian hlui ta jong jong po kan som don nia alo ti Cecilia chu lom ta hle maya Leon kala ka hin antik lai puni thra nei hi tin lo soi da ta ni in lama chuan lalpa hena ga chuan tu thar aron thena kalalpa lui lama awang tam tak mu belania mei chera tuai deute anti sen siak chua vekani he thil hi abul naya kan hu poka tin alo pe ya achunga chuan samwar Cecilia in Alicia akat sakha lo oma Leon chuan Alicia chu dak mai san yaring ta rum mai ani theingem o tin ngai to na sa viong mai ra la tong chuan Cecilia chuan lo thira ngai dan het tak a siam alo ring to a lalnu thot thleng po chu ta ni va taking to nge nge ni lalnu ni huna mei chia somko pakwa ti sena siak chu hun tur le chatuana nunna nei theidan tur lo song to na sa hle maya atuka chuan lalpa Alicia birthday kal tur chu chial ho pakhat Alicia notify to chom pangbaw chungchang kha hrin a hun tuma Leon po chun rang takin alo mem tin alo zot wata chunu chuan o ma se antele man chawa lalpa chuan aum chuna thani chu tuna tang chuan lalnu omna hi kalvekau tu man lutin an chuak tu ani lo antia heta hian chial ho nu hian pangpak kha atla fai vek to ti khilatum zo khania Cecilia le a thwen te chu birthday wen inin an hlim hle mai Cecilia chuan thri ok lai chu Leon angein a chhew sakani thu te chu
han soya chu ti lai chuan waiter pakhat hian Cecilia phekhoka chuan wain tlem han ti far bal lo maya waiter chuan hruk fai han tum hala Cecilia chuan liak fai turin alo ti ta zoka liak tura khre taka a chialo an kun chu thi chuak thok khopin alo chui ta ni nang chialo hian ka phekhok po khoi pha ka in ngai ni mo an lo tia a then nu chuan Leon a hna a khudi lau lovem ni ya an lo ti chuan Cecilia chuan tungne rin zo kang he chialo hi nge ke ano pante ta tonga thian le ano pan lai zong zong a chan him tu hi ni kha thiam em ti na ro in ti thei vel ani Cecilia thwen te chuan maglam ram ria kum thum ngot a man dan te chuta chuan chat lova vur a sur dan te Dawithiam omna ka mani thu te an lo zot nuala pakhat chuan khuin an sia chu dark mage ani rom ni lalram mi tu point an zong ani rom ni enge chan Cecilia han suite eng ma kan sui chuak lawang lo ti ya Cecilia chuan nui sakin ano chu a han thinga dark magic chu wana chuan chem lutin maglama khan thil ka zon nuala lom enge mo kan muang cheu tin chuata wain chuan leita an hlim thla chu chaw a ka ngin alang ta zuai mai a thwen te chuan an hlau hle a enge ni a hi an han ti chuan Cecilia chuan engma ni lo kha trick ho te ni kha voina ka sei zong zong hi in hlim thla nen ka thun zom veka tupo atong chuak inom chuan a hmuna hian in puak tang hal vekang tin a vo zui ta ni a thwen te chuan kan no pon lai tang thuyền kan ni a kan phasan thein nam che tin a magic trick nei dan te chu a chan an khachak ta tel tel maya an thuyền nu pakha chuan thu dang dei maglamam ria khan Leon a kha e chan him tak takem nang ma tho hi ni rom ni ka kuanga ui om ve ang maya ka ngai ti tu kha tin an lo zota Cecilia chuan ala ne reng lom ani na taka chuan amma ai zunga kan om zo ka siam ani la thut thleng a lu don ti kalo flok phelong chuan kum thum kal ta khan lal nu ka ni dei tong mole tuna po hian mole anon na chan ti thuwa kha chuan ka kal pel tu kha ka mulhol maya ni kho khalo vin alo oma do tlem kan khula khami a khan ama chan chuak tu amin ring ta bur mai ni kha tin an nui ta vel vak vak mai ni chu thil thleng chu Leon chuan alo thi ang maya alo mu ve vek a thin rai mai hum ro na sa ta hle mai Cecilia chuan kumrai tak lo bum rang ani ti chu a khoi chuak ta ni ani chuan min chan chuak thrin tu kha tu nen tang le tin ai ngai tu ta a chu ta chuan alu na kha kon chuak le ta thut mai ga chu doctor ko tu kana ti tang ha la ina chuan alu na chu doctor chuan an lo en kola Leon chuan kaluna hi kum thum chung ka khai to lowa ma singa tinge alo le le thota ti dam sakani thu ka min khal sia tin thin ram takin doctor enge khre ti nei tin sei tu chuan a vo ta ni doctor chuan law le khur chung chuan lal nun hena khan sei lo turin kein tiama an lo tia Leon chuan thin ram taka tham no ken ilal ma do ti sei ngam mo an ti vela chuan doctor chu thun thing halin kalal pa engma chu tiang in dot ka sei lo kan sei nga lange kum thum kal ta khan lal nu khan ama to turin nang ma transfer spell a khe salom indonai kalapiang le ikal chung jong khan in liam zia thina liam thar nen kan hena in enkol turin pakal zia thina than hi liam ta khan a oma thal tur nei ka na liam atura adam zolo trep nge nge ti chuan dam doin kalo enkol saka anin adam tang nan healing magic nen in enkol bok thina antia thudik tak chu lalpa hena chuan a soi ta vek mai ni Leon chun thudika han khre chuan thut pha chun a thu zoi ta nok maya ahun kal to ali sei lu nat zeu a chin dan te kha anin do lai thal ka a to te le adam kho chu akin lo la ya alice na lo to sak vek dan te ati dam dan te chu han khre chota ma sa chu ti la ya si dei chu ama chan him jok tuwa alo ngai te kha adik lo ni ti khata ni Leon chuan Cecilia ikam khat po hi garing to don lo tin gat ho chu en thaturin thu pe thang halani Leon zan mo to chu Cecilia chuan ro kin alo ma ka Leon ka birthday min lom sa wang khan ka lo me zanin chu heta hun man dun ka du ni i ha thrin sia an lo tia Leon chuan ka ha ma ma ni
kamu du zo ke iroma vakir le mai te an tia Cecilia chuan ka birthday te ni sia kalo om khri thei ngem an tia Leon po chuan alo phal dera vele em a han fob dera vela Leon chuan thil thazo ka tan fel fai takin le izo omna ti chin heta kom tiang theilawang che a han ti chuan isoyom zia chu in nei mo kanin nei don iti nem ni a han tia Leon chuan box chu phogin a en tir ta treasury cha bi le asil a hmu ta helal gam hilal nu tel lovin hom theilawa Cecilia helal gam lal nu ni in royal treasure chos ida tu ngem an lo tia Cecilia lom zong tak lo ni o te rang mai ka lang ma se Alicia ne na inin ne na kha moon godness mal som na ani tin rom ni ol som te ti chiat thei ani lo iti bok ani em kha an lo tia Leon chuan laman siam vata a phu hle nem ga tho chuan mi thi an mobile thu le a samwar an hotel thu ten soya Dawithiam suala lo nia moon godness po kha abuma kanin ne na kha ka sut don ani an lo tia Cecilia chu lom khop mai kum som paket kan hi tang khan nang lo chu tu ba ka lo wa hin anum ngai lo ni kum thum kal ta po khan lal po lo ni lo la mi pa ngai mai po lo ni la kan mangai thawang che an lo ti ve na samaya Leon chuan han ti el sakin ani nga tingi kalbo si an lo ti chuan a chan chu kalung lam nat na wang ani kadam gai don lo nin kein nga ya khriam taka ka thi min mu kha ka du lo ni chuan ke ma wangai to ka du lo wang zo ka nia kha pu ka thal fang tu nen a hliam che khan I thi ka phal lova ka mangai zia chi ka khachuak le asin idam na to khan kan na hial hlan ka duwa wa nei thlak takin ka chan thei ta hlo che ni tin lo soi thiam khop mai Leon chona han chul dera Cecilia hetiang em hian ani mo mi lo mangai te han tia Cecilia la chu lo bungat Leon kholian to te chu kan thlang thei ngem herama mai chani na sang ni na sang ho zong hi som vek ka du ni kami mangai ber chu to pa ka nei ve thei ka do na ni hi chu hevak se ka du ni a han tia Leon chu han kwa me chitam taksum kwa pa kwa lai han man khoma antisen in saka ta theilo na le theilo na nei chu adu chu sam lian ber ani to ni Leon chuan noble chau mo atok lawang kan lalgam zonga kan khre tir donia lalnu thak hiam hmel thazia te po an lo tia Cecilia chu lom khop maya Leon kalaka hian evan thatak em han te dia Leon chuan ole kalal nu tur hi wachol hatam te se in ne na tur tan aim pu cha theina nan lo ti Cecilia chuan ole ti na kalta ni Cecilia kalbon ho chuan Leon chuan ka tho chu khum chu la sona wa hal da wat tur na tia khuman han lak san chuan I thana chuan khum hnuai le kha chu amuta achara an chhirta ka chuan Alicia chu agai ni ti a kha ve ta chia Leon chuan Alicia igai mo pa ka ne ve don ta tin alom ve vio ga chulo lutin kalal pa Cecilia omna huna han chu ak ni sen ka muwa ma se law mel po pulo tin report alo pia akal le ta Leon chuan ka ti dikani mo Cecilia hi Dawithiam sual zok chu ani chu pangpa rong thum kha alo om chung chu Alicia chu min mang nga kanopui ani ngang Cecilia hi ka da thathuna engkim ka khil fianga kan ne na lo le don ani Alicia nang le ka fa nen khan milong kha kang chu an lo ti ni van lama chuan Alicia chu lo te kuala chu ta chuan Adrian chuan news alo tonga a chiao zo do che chu Alicia chuan Adrian nge diklo oma alo thia engman ni lo ve news mai buena vak to chu ni lo Leon Augustus ania khanu le Cecilia nen khan lalgam pum pu khret khopin in neina bo sen tumani chu an lo tia Alicia chuan kanin neina le kangkar chu atop tuwa ka fan ti hluma ka chia lo lisa kum thum lai ka ta na kan oman that boka tuna chuan huat na chau hi ka nei to ka magic hi ron le vele until sol ti chu kala rul le khopang alo ti ni Adrian chuan engkong po thangla ka thlop la tang chero ti boka Alicia chuan engi thu ka enga mokatan in neyam nia anlo ti chuan Adrian chuan tunlai imu thalo anti khalo khria hi arsi eng tam tak holy magic bomba khung nan ania
imut thelo chuan i en top thin don nia kha da thala zana lo ni huna aveng him don chenia tin alo pe ni night pakhat alo kala kalal nu sa holy night tin chi bai ron puk lama Adrian chu thu khilwa Adrian chuan kalal nu thilpoi mo taka katelanga ya kakal phot mai nge alo ti ni anin thla fela khovel lama chuan Cecilia le Leon te in na bua sei chuan mi poimo zong zong chuan kim hle a monu chu kong kha tang chuan tak lo lutin ti hian thu lo puanga voinia hian lalgam mi pui zong zong kau khom na san chu thilpoi mo tak pakhat wang ani he mei chia ka kenga om ran Cecilia hi ani an lo tia Cecilia po phuk to khop mai lal nu kan don ta tin leina bul awa thlen chuan akut chu han pe a Leon chuan silver glove bunin akut chu lo man sakta Cecilia hi Dawithiam suala nei tin a khayak ta thut maya lelam bana chuan magic chain na phuak ta mi mai Cecilia chu hlau thong hlein Leon engi ti tak ali zo khalom dak mai su min kalti ko te alo tin na samaya Leon chuan khang kha ok thiang lim dak mai chho tu dai the ni kha lo ti pain magic lightning whip chu a gon phoga engchen nge le mi ra chan thei kan enang miang an tia a hmai atak chuan an hlap khita tuak mai a hmai chu lo khidum da vek mai a mi pui ho po chuan an han mu chuan makan ti hle mai vun lem chu a hlap thek sak ta vek mai a Cecilia chu mel chegap om tak mai alo changta mi pui ho chuan black mage nge ni hi khuin Alicia kha diklo takin ani hen alo pu ni tin an jita nuai maya Leon chuan thlani kalta khan indo no mola min chan chuak tu kha nang nerawin Alicia ni kal hiam te mai na tuara nang he min bumin min chan tu nin semo dot phua chopin Alicia min ti na tira voicing chuang thi phu ni tin a hlap ta che kya maya Cecilia chu lo nui ta vak mai Leon kemin mo putu hen tu nge moi ni le imangaya iring tak tak ni chuan engwangi nge ke hian kati boi thei che a lo ti ta Leon chuan ngoi ro nang ma kha min bum nei kha Alicia ka mangaya ani poi min mangai ni ka fa pai ni ka ti hlum chenga ti chuan no te nen ka khoi hol don ani an tia Cecilia chu ai na sa chu na lo nui bol tron that de thei in ring tak tak amo ifa chu thi dei to i hwena nge Leon kha ta ni na o da pek lai khan du te tuga min ti lai kha i hriem a kon ti ta Leon chu mang ang takin ani theilo Alicia chu white mai chania khang khrem na khan na chu thlen theya adam le mai thrin naw te thlengin ahung theilowang an lo tia Cecilia chu ka thlak tak lo nuin hian ka khirang che silver glove ka buna a magic in dan na ka popani ngai damadira i mingalama ka diklo ni an ti kha lalnu ni adu tolo thu te hiala soini min kalti ro tin min nge na nang chuan ingai thadu talo bok ani kha an lo tia Leon ril chuna ta hle mai ngoi ro tin ron au tuara Cecilia chuan voi khatte poilo hoile tlenem Leon ifa hi kema tha ni rawin nang ma tha zo pani an lo tia Leon thinram chuan silver glove po chuan an lo ka pa ngoi ro do de soini ka fa hi athi theido nang zo khen thi du em ni an lo tia Cecilia chu theila vin angai dam thei tak ton chong lo che i thi hian ni chona du zo kang an lo tia Leon chuan ka tha ve da che mai dam ka di ranga min mangaya min ngai dam em ang tin mi pui lam chu han hoya ka mi pui teu hi Dawithiam sual mei chano pang so thin tu chu ni voina hian a chung thu hi in kuta ka da ni atita mi pui ta chuan tilum ro Dawithiam sual kha tilum ro mei chano pang pui sei lo phu ba min lak sakro tin an lo awol ta a Cecilia chuin takalo awin nang ni mi pui rem che ho tu ma abang om lovin ka doi vek don cheu an lo ti chuan lung le thil dang mang ta chuan an lo deng hoi ta sok maya kha sakol nu ka hal ro tin an lo aw le a ti chuan an lalpa Leon chuan mei chhe chu la ro le tin a thil ti chual zong chu helai munai na top tu ani tin Alicia chu hal tran ta mi amai ti chuan a kang wal ta vek maya pangpak pathum kha alo om chung chu kanin ne hi pomalani Alicia chu kan pui da ni ranga minlam pangai rang bo bul kan tran thlai thayang tin Leon chu ai ngai tu me ka ga chuan kalalpa
lalnu chu magic kingdom alo le ti ka mwe an lo tia Leon chuan lalnu in cha bi kha milo ken teu pangpa ha ke ma ngein ka vakenga nga kalo fuele le don ani tia avakal chuan pangpa chu lo vuai vek to si atom to crystal chu ke ya mei va pa chang ta vek maya chu chuan mo chuan Leon chuan milo tin an tin nge pangpa pathum atlak thei zok tin roi kon na tak chuan na te tak chuna thak ta ni van lama chuan lalnu lisia chu amu theilawa amu manga chuan thil enga mo hmazoi zoi maya matinge mo ko omanam lo reu mai le tin an lo hara tuai mo takin omem local teu tin chialo nula ho chun ko ta khonge Adrian hi lo foi teu enge ti soi teu an ti chuan chialo ho chu an khela hai le mai Holy Heart Dragon lu pathum nei thindung chawin atidam thei che ti khia eibu sam ngo lama tukin jing khan akal ta ni an lo ti ta chu thu khriat vel alicia chuan Dragon lu pathum nei mei chu powerful la chak em mai nia kol tak mai ni boka ame al chuan thia te tu al vek theya alu po bung ma se to le zel kum za chung chu bei tu eng night mine nai chu sei do andam chuang ai ro sin Adrian chu a zo ta em ni an lo ti ya ti chuan abis voice lama chuan kal tum ve ta a lalnu chok to chu elder pakhathian kalalnu lo longoi te alo ti elder abis ram ngo ka kal ve do na ni Adrian kha an ti chuan elder chuan ka khria lom dan ka tuma ma se Adrian chu ki aya i khria chian ka ring thutlo na siam to chu dan thei ni ngai lo abik takin nang ma thung cha ngat phei chuan alo ti ya Alicia chu Adrian angai tu hle maya aglo po a ta hle mai abis ram ngo chuan Adrian chuan dragon chuan sa takalo be ngat ngatin a topa chuan a unicorn nan chuan dragon ko chuanga chuan lutin an ti puak ke ya dragon lung chu alak sak thei ta hlo maya nge na chu achang ta ni Alicia po chu lo thleng vea Adrian lo thlengan mo chuan alom hle mai amit tuit la hial maya katan engkim iti na heng kalom lu tu kania aloti I holy night kania nangma ven hi mi kan halom tin Adrian jan lo soya ti chuan dragon thindung chu an hon ta ola chun zom zel chu episode le kan tianga lo chu lo changola kami chin jong kha kan du to nga chon ho da khata an thak kan ti chole ton ni